Ole thon thu thar kan ngai thla do na nga tun chuma hianin ramdin puya ti hanzali boy tlungina aziak kan ngai thla do na like comment share te min lo ti sakanga theitokin chan min lo lak pui le donia lanun pui man mo te che eng ngai ti khata khan in khomi tu mami ron ti por hlar tu chu phat rual lovin zoleri ni ti ka shingal mai he nu han thin cha dan em hi chu an lo thlen na la rei lo te reng ngen hian do theina hit la cham thina nia ke po chu rei lawa in siam zawin in hnuaya chuan ka chuk ve ta ngala om reingam wak chi po ni lo la omila chu min eral du ang karing in hnuai ka thlen chuan thut thlenga om luki ranen an lo thu du na kalang u thin chero pui si ka ti ngal sat irei emalom le in siam rei thei ro pui si a in nai zo khi lo man dei to tur nga zai nga ya chuan muang ro pui si lal slow motion ini hi lal slow motion ni alo ti se ka a soi dik ve tho buk nen ka chang du talawa ma se slow motion ni chu kan ni kher lavania kan pathum chuan biak in lampan chuan kan kal nak naka kanin le biak in hi a in nai ve tho buk nen bike ke na ngai lawa ke ni chana wi panga kan nia veng khata kanom buk chutia in khom tura kan kal lai chuan zolerin oi kan college kal pui chin wanal din sanga khai sha em ati chuan keipo chuan o ka ti ve maya ama bok chuan tun hai chu kanin be ve dewa ati le a om lukira chuan oi zoleri han ler dan hi chuwa alo tia zoleri chuan katne kangche alo ti por hlar mai om lukira la chuan ani reng alom ti ro pui pui alo ti le a keipo chuan ni kalau ti ve bok zoleri chuan ka hnung zanga tak min lo beng ri chora aya kalau ti chat mai ani renga lom le ibial panga to dan hi mi pamel cha po mei cha po idu lo po in ini pui zela chu wanga nia zoler kan ti che om lukira chuan alo ti ya om lukira soi chu ani reng la taka kan zoleri hi chu mi pa ama bem tu piang hi chu ni pui zela chu wanga nia zoler kan ti ni reilawa biak in po chu thlengin kan chian te pahni thloilo male chutpuya chuan mi lo ngak le tua biak in chunga chuan lutin mi pa ho chu asir ber tlarnu nung beran chuwa keile zole ripo alai ahmalam panga kan chu ve bok in khom bana chuan kan ina kanom khoma thing pui in pa in kan ti ti mai maya om lukira chuan voin tai chu lengang u ati chuan keini po chang kan lo rem ti ve mai bok reilawan ho tanghala keipo chu ruma ka chho ngal ka in thak zo chuan khuma chuan mu in phone ka khoi mai maya chonu po chu in khom pe lawin kamuni leng lai dar thum le chan ve rik chuan ka chan te chuan mi lo ko long longa keipo chu tho chhuakin ka in siam ve tanghala ka in siam zo chuan in hnuaya ka chuk tangal in hnuai ka thlen chuan kanu hne na kan len lok tur tho ka shela ani po chuan remati ve maya ma se hot lai lo turin min cha thung aizol khopon lama chuan lengin borak chu nuam bok nen nuam kan ti phia na kanuin hot lai lo turin min ti boka rei lo te omin kan hong in ka thlen chuan daru ka ri thuak to in chung ka lu chuan uma male a chian te thu thlenga games lo khel chu ka hmuwa uma ma chian pa sai le ra chuan oi kan pui pui mel chate kalal nun pui please in thing pui min lo sam ro le a ti chuan mel rom romin ka pe lo ka lo ti hlak email that em ka tun chia alo ti le chuan tum burin siam sak tur chuan chauka a ka pheya chuta thil chadeu usai le ran min tir du to lo nan ama thing pui bik chau chu apolin ka siam saka midang ho zong chu apol thlumin ka siam sak thung kawa pek don chuan ausai le ra bula mi palo thu chu ka mu ve cha a mai ka la mungai me alo
chutia ka en reng lai chuan min lo mel le ta lai deuh tak chuan ka hoi son ngal dai thingpui ka pek zo chuan roma chho ngal mai lovin outside le ra thingpui in tur chu kamel rana outside le ra na thingpui chu en vung vunga midang thingpui a en le nga tinge ka ta chau hi sen bi ka sha thiam lo mel deuh hian min lo mela i cho ti le in chunga tlan chho ka rual ngal zat karuma kalu chuan in thak na tur kala badroom a chuan lutin kein bol ngala kein bol lai chuan uma ma chan pa kha ka ngai to chuak thut amir chaddan em te anar ngul sangwa te amit mengrum deuh al te amui senchai te atak samoi tak apalen dan te ngolu tuk ni silo asambuk che ai mai te chu ka ngai to chuaka khwanuin uluk tak asyam bik liao liawe moti mai turani chutia oma ma chan pa ngai to pa ka imbwal zo chuan in thlakin inwaya chuan ka chuk ta ngala oma ma chan te chun lo ho to nyang tu man lo om to lo chu ei chu siamin cho chu kan ei ta ngala cho kan ei kham chuan ka ti fel sok sok in siam turin ka ruma chuan ka chho ta ngala ka in siam zo chuan in khom turin ka chuak ve ta ngal swal ve viau ma ila in khom chu ka chul ngai bik lawanya ka chan te ron in khom don lawanyang min lo som lo dana in khom bana chuan kanu te chun la leng don bok nen dora chuan lut ko in tvn pa ei tur chu kaleya ma ni te in ka ho ta nak nak mai in ka tlen chuan oma ma te chan thum games khela thutlenga lo thu chu ka muwa in chunga kavalu chu uma ma chan pa kha lo hoi chu uma male usai le ra eron lo hoi velem lawa chutia kanin en ring lai chuan ausai le ra chuan ehe nangni pani hi in lo in mutai dewa mi a ti chuan ka hoi son ngal dai ausai le ra chuan hey boya ien uluk lutuk a u hian a volum dung che a ti le chuan uma ma chan pa chul au nui suk mai oi avan mil chatak kalu thing no tin iwahan katire rumol mola ausai le ra te po chu ka wahan ngei reu tak mel rom rom pa chan chauka kalu san ta daya ka thil leite chu ka chhum ngala ruma ken chau tuma in chung lam ka chau tur chu oma ma chuan khoi pui pui kan lo e venge heta lo kal ro a ti chuan ka lo phal lo na sa ai ka ti ngal thora au boya chuan makti mel de win min lo ena ka in thlashung le deuh si chu chong pa deuh noi chung hian a o le ka ti taringot chuta ka va thu tur chu oma male usai le ra chun lo la thu dun zui thutna tur dang om hek lo au boya bula chuan bet lo setin ka va thu taringota ka thil chuman han ei cha chule oi athak lo te lul nen oma male ausai le ra chun si hluam hluama uboya ka va en chuan ani po chu tiang bok an pathum chuan ka nui kur hluma ausai le ra chuan oi I thil chung chu wa han thak em kan pumpui na tuar pha vek do na ni hi a ti ya kan nui na sangang mai chuta ka bula chu uboya po chuan ni e pumpuya ngai to om hle mai alo ti thum ve bulbula soitur ka shelau chu ka lo nui ringot ka nei zo chuan sil turin ka phei ta ngala ka sil lawani chuan ma darin min chim le ship palang ka sil zo chuan ruma muturin ka chau san ta dai hloma ka mut pa chuan zolerinen grupa kanin text pa molmot kan mi pa pathum te ro game san khel le to niang an re mai zoler private in text sang ka ti chuan ole ti in min lo chang ve ma ya group chu out in zolerinen chuan kanin text ta molmot oma ma chan pa u boya chat lo dan le a mel chat dan te apa dan te chu ka shil molmot ke ai ma chuan lo phur na sa zo ehe star chiang ati chuan kalo pha boilem lova ni ek star alom ler te po min ti mai thei I mu na la rei lo te reng nen point ti mai thei ma se mu ve ula chu in star ve thawang a mel cha em sin oi ma se le kan zo leri over dan em hi ka out san ta top oi avoi khat nan dui nei ve ta tak tak don ta chu nia a phur le tu ka ha thlak u boya chanchin ka ngai tua ta ka chuan kalo mu hil ta dayanyang eng ma ka she to lo
ni zan chu oboya chanchin ka ngai to na sabok nen jing chu ka thau tlai hle a ka tho chwa meu chon da sari le chan ve lo ni te to bathroom ma chuan lutin ka mai chu ka phi sok sok ka ha chu not ngalin bathroom atangin ka chuak ngala in hnuaya chuan ka chuk ngal bok in hnuaya ka chuk chuan ka pa chu thingpui inin thu thlenga lo thuwa abula chuan zuk kalin ka zuk thu ve ngal pa wen chu dora ka lo kal ve ti ang ti tur om lo e mai ka ti chuan a lo rem ti ve ma ya ka pa hian dor nein aizola chuan alangsar pol takani ve ya ama in ngak thinin uma ma pona pui ve zeu zeu thin chu tiang taka pui na sa ero ni lem lo thung daria tarik chuan cho egin kapa dora chuan kal turin kain siam tangala kain siam zo chuan in hnuaya ka chuk ngal uma ma po chu kal ve tu maniang a thom no hak dana u ilo kal ve do na mi ka ti chuan o lo ti ve ma ya ma se ma bok chuan ma se ko om reiman lawang boyate na cho kan e khom do na a ti le a ke chuan u tunge u boya ming pum hi ka lo ti thung enge ka she chak ve thawalom le oma ma po chuan ramdin puya a lo ti ve ma ya khoi venga ngen om ka ti le chuan chu tiang i shat ve zela chu lo a ti mu ka ni chu ka wa han ngei mai mai tak chu tia ani ne na in nyal chu ka pe lo wangin po na ka chwa san ta da ya ka pa in yu mama bula I chuang du lo mi a ti chuan o a tong thei ro pui si ka lo ti muk ka pa po chu lo nui hwa hwa mai kara chuan lutin reilawa ka pa po chu lo lut ngal ma ya tlan chuak ta ngalin oma ma po kan hnunga baikin min lo zui ve ngal mai bok chutia kan tlan lai mek chuan u boya ming pum chu ka she chuak thota avan nal mai mai tak a engkim ne na in mil vel ve u boya chanchin ka ngai to na salutuk ne dor kan thlen lai po chu ka she lo reng reng ha thlak hian ka pa in boyi lo ka ro le a ti chuan ka phunek le ngala kara changin kan chuka dor chunga chuan lut ngal mai in rin ai the chuan kan dor chu lo chang kang to a kan dor hi ka kal ngai vak lo bok nen ka kal nun ber ai chuan a lo chang kang to a ka kal lai ka chuan thok tu pon la tle ma se hei tu na chuan an tam to khop mai ka pa chuan boyi dor chung hi lo fang kwa la office a ka zuk lut lok ka nge a ti chuan ka lo o ve mai dor ka fang vel mai mai lai chuan uma ma te chan thum chun lo in zui lut ta he pa hi kan hnunga khan atlan reng emo ka tia hey u sai le ra le u boya denin an lo in zui lut le dai hi chutia ka lo en ring lai chuan u boya chuan min lo mela min lo nui su ka ni chu zak deuh chuan ka hoi son ngal da ya avan mil thatak kalsan dai ka tum lai chuan u sai le ra chuan pui pui lo ding te tia min ko chuan thu oi mel deuh hian ka lo ding ve nge ya chu chu u sai le ra chuan ma ka lo ti dewaniang e he a lo ti nunglam ka hoi le chuan enge chadeuh hian ka ti ya u sai le ra chuan ka thu soi nya lo voi khati omna a lo ti ya keila chuan ka piang thar ka lo ti sam e thung u sai le ra chuan a oi lo ngang mai u boyele uma ma eron lo nui huka u sai le ra chuan I pian thar chuan nupui ka neyang a ti chuan ka fa han oi lo mai mai tak nupui nei chuan fa som ka nei tu ang ti in ka changa min ngel mel khui khui pa hian I nei lawang ya a ti ya neyang ka lo ti chuan ngoi mai mai te bial pa poila mu zo lo kha a lo ti chuan mel rom rom pa in min du tu chun tam ma se ke ma hian ka du lo mai mai lom le ti ka chan chuan uma ma te pahnih chun lo nui le hak hak mai u sai le ra chuan du tu che po hin om ka ring lawe a ti le chuan oi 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 min du tun tam lu tuk ringot ke ma hian ka du lo mai mai lom le an soi chin khai she lawa mi min du tu te kan du lawa min du lo tu te kan du na khove la hian ke jong ka riang in ka single ring mai do na ni hi an ti kha ila she ve ngai lawa mi ka ti chuan chu tar thlengin pasal nei tum lo ani mo a ti chuan tume ma se min mangai tu cha pasala ka nei don ka ti ya ka chan chuan mangai tu chen wang om a lo ti ya
oi he pa tak hi chu ka hnial hne dawn lo sa a chong thei dan em hi chu ka soi tur she to lo lu tuk chuan I chong thei si mel chero pui si ka ti ta ring ta ani pui reuh la chuan mel cha min ti I u hi a lo ti le a ke la chuan I chia ka ti dan ni soi ngam chei po ni lo ka lo ti ve bok u sai le ra chuan ka mel ti chawa soi mana uma ma chuan ngoi to ro u a lo ti ya uma ma le u boya ka va en chuan u boya chuan min lo nu ile su ka ni chu oi ka va han lai tak ma se a ka zak sai ming tluanga sai le rawang ve ka va han zak tak oi ma ni star te ma achong thei deuh ni chu tunge du bi kang le u sai le ra ka ngei lu tuk chu mel rum vakin ka kalsan ta da ya ka pa office a chuan lu tin ka va thu tum bur ka pan min lo mu chuan enga tinge boite a lo ti vata pa uma ma te ho tir te an chong thei si abikin u sai le ra phei hi chu local tir to su ka ti chuan a lo nui hu khu ka chutia an ni chan thum ka rel mol mol lai chuan an lo enjoy lu ta sai ming tluanga chu ka mel rum kher mai ani la chuan min lo nu iru kar kara ka chap thei mai donin ka sha u sai le ra chuan min mel reng pa hian pute kan kal to mayang hei pui pui hian min se hlum du mayang ti ka hlau a ti chuan ka pa po chuan nui hwa hwa chung hian ni e kal to mai ru hei boite hi thin rim e mai a lo ti ve boka chutia chuan tum lai chuan u boya chu ka va mela ani po chuan min lo mel ve in min lo nu ile suk oi vo in ringo ta po hian voi engzat nge min nui to angle oi anui mel moi thei si ka thin rim na zong zong po ka thok le khata thli in ron chem bo fe ke moti mai tur hi ni chutian chwa ta ka chuan phone khoin ka chian tenen group a chuan kan in text mai mai hloma zana kan lo leng don an ti chuan ka lo ove maya chutia phone ka khoi mai mai lai chuan message pakhat thi number langa tang chuan ka dong ta hlul mai group chat auta number lang message ka hon chuan du omnu ti ringa thi lo nia tunge nyang le tia kadi adi pi man ke en chuan ehe ka ti ta chhat mai ka pa na thok po chu ron hoi ngal fata enge boite thil thleng omami aron ti ngal fat lung phudut dut pa hian ai omlove ka ti maya ani po chan min ngai sak zoi to lovin a na chu a tho chon zom le mai bok chu message ka don chu oi lo zatin ke en non le ngata ma se ama nge yani ni e ama ramdin puya u boya nge yani chutia a message reply lawa ke en reng lai chuan a message box chu ron thleng le a min reply te che du omnu a ron ti le a reply mai talo chuan ke en le reng rengot du omte min reply la alo ti le chuan ke po chuan ka reply ve ta vat tunge ni ti she tho ma ila resa anga om chu ka du lo bok nen tunge ni a ti in ka zota emoji lung oi lo mel hi lo thona ibial pa tur a ron ti ni chu ka om zo na mi hi ka ta ma ni se ka thunun thei mi alo ka soi tur she lo chan a o ole ti in ka reply ta ringot zana ka lo leng don a ti le phei chuan ka mak ti lu tuk chu ka ang phual to chan ngai na ka she to lo chu ka out san ta ringota kan chan ho group message po chu ka sin to lem lo ka phone ka da cha chu ka pa lo man ve cha bok nen kan ho ta ngala in kan thlen chuan in chunga chhonga lin ka ruma ka lut ngal sa khuma chuan bok thlorin vo in ka message don chu ka ngai to rau rawa engtin nge ka number nei theyang le ma se oma ma ni lo chuan saiming tlonga ten an pe thei reng ti chu ka shele nu no a ma se tinge du omnu min lo ti kher le chuan za na ka lo leng do na ti te kha a ti tak tak angem le na kaning e in noi lama kanuin min lo ko ta ka chuan in bol ta lem lovin in noi lama chuan ka chuk ngal ma ya chu ei do kan chu ka panin lo kil dun to ke po chan chu ei do kan chu ka kil ve ya chong cha yin cho chu kan ei ta chu tia cho kan ei mol mol lai chuan
bụi tê kapa chuan na ron ti a ka lo en vat bok o ka ti chuan eme te zo ve ta boka na tho chak te nei yem a ti chuan in ngai tua deuh wang wangin chu tiangin na tho chak chu ka nei lem lo bok nen nei lo ve ti in ka chang ve ma ya bu deuh ngut ngutin I unian hian min pui thina nga dor lama te po a ti chuan ka lo hnial lem lo chu ka nei kham chuan thleng vel ka sil sok sok ka sil zo chuan in chunga chho ngalin roma chuan ka lut ngal sat bedroom chuan lutin ka in buala u boya thil soi zana ka lo leng do na ti chungai tua chuakin a local tak tak angem o ti chu ka ngai tu a ma se local po ni se umama in leng ba ka ni le don chuang lo ti in career chu in swal boy noi mai ha thla khian ngai tua du to lo chuan ka in bual sok sok ka in noya chuan ka chuk le ta ngal kapa bula chuan zuk mu in kapa mal chu ka kham ngal zata chutia du da dewa ka lo mut ar lai chuan kongka tang chuan umama te chan thum chun ron lut hlol in chunga ron lu pa chuan usai le ra chuan ka pui chu iwam nuam le bik ve alo ti ya ka chang lem lo u boya ka en de ya ani po chan min lo enin mit min siai je upa hian min lo nu ya oi tuna hian ka lai lo ka ti chuan dot ka soi ti na ni chiang via wang chu thleng le lama chuan thu in phone chu an mit mial miala keile ka pa po chuan tv chu kan en ve ngal mai chu tiang ngoi renga kan thut hlom lai chuan kong khar lama chang hian thoveng zetin ka chan te pali chun ron enjoy lu tham thama chu ta zo le ri chuan vanlal pui ther thur aron ti ni chu oma mate chan thum chun nui phu chota kanu le pa po chu tiang bok oi zo le ri chu wa han hun lo tak chu ta zo le ri chhuata ron thu chu kamulai chu tho ngalin annung zanga ka chum ri pula alo aya thot mai om luki ra chu chuan zo le ri bula ron thut pa hian oi mana kanin khom kal pa kan soi banal din sanga khai sha em khami nen khan anin chai lai dia nuama tilu tukhi over ma ani om ati chuan zo le ri chuan ngoi ro I tong thei lu tuk pate te nom ve reng hi ti in om luki ra chu benga thoilo mate pani chu a utenen games an khel le dai to hemi te ho om khom takhi chu o ha thlak chutia mi pa hoin games an khel lai chuan ka beng bula sopa so mi isoi kha zole ri na lo ti sur sur chu buhut mutin o ka lo ti ve mai bok oi in van in me don tak a ti hlia ya a awring bok nin an lo hoi chap engmani lo khel chun zom le ru ka ti chuan an khel chun zom le ma ya rei te wan om nuwa kan chan te pali chu tho chuak hlomin kan zu kho to nge an ti ya tho chuak ve ngal vatin pon thleng chu ka thla ta hlom in chunga chuan lu tin ruma chho ka tum chuan sai ming tuanga chuan la lu chu la thu ve ri ro a ti wangin u boya bula om chuan lama ka thu ve ya kanu le pa eron mu to thung dai so marik chuan u boya chu ho tuma u sai le ra chu mel vatin I ho ve don lo mi ka ti chuan ani chuan ho don lo karyak don a lo ti ol sam e thung o maman u boya chu I ho don ami a lo ti ve chuan u boya chuan a lo o ve ma ya o mama bok chuan riak ve nga lo mai la a ti chuan ai riak ri lo ma yang ni danga ti in u boya chuan a lo na ra u mama po chuan a ti lui ta lem lo pona chuak tur chu u maman ka thla ang che a ti chuan a lo du lawa mu mai ru thla ka ngai lo ma nin ka ho thei a tim ma ya u mama chuan a thla ta lem lo u boya chwa ta ka chuan u mama chuan boite mu to ro nang po ti in aruma chuan u sai le ra nen chuan an lut ngal dai ke po chu ruma chho ngal mai ka tuma ka phone message chu lo ri ya ka en chuan u boya lo ni pona ko om lo chuak lok te ti hi ni ya mak ka wa han tin sa tak a ho to emotia reply ve ma in I ho to emokatia nga tingi a tia ka zo chuan ka bedu che lo chuak lok te a ti wangin ke po chu ka chuak ve ta ngal ma ya
pawna thingkung hnuaia thutna alo thu ka hmuh chuan ka va pan ngal vat I ho to emut katia ti in ka zot non le ta thawa kiai sukin ka bedu che alo ti le maya lo thu ri photla ti in abul che a thutna alo ben thek thek chuan ka zuk thu ve maya minute ni vel chong lawa kan ngoi reng hnuwa chuan a chong ma sa ron changa bel pai ne yem mo a zo na chu ka shelo po ka ni lo a zo na ber kher chu ka be sei lo e mani bel pai ne yem a ti le chuan ai ti in ka lo changa ani le min du em a ti le chuan ka hau hian ka lo en min du em a ron ti le a e ka shelo ka ti ba ni ya nui de usukin ka du che a ka bel no ni ro o a ti tamai oi le chong lo chuan ka ngoi renga ama bok chuan ka bel no choi ni du em a ron ti le a ka in rin ma in ka lu ka lo bu seu she chuak le ngalin ka lu chu ka thing le vak vak ringota nui sukin ka bel no ini ti na a ka nga yang lu to ro le I shitlangang a ti chuan lu mai ka tuma ama bok chuan min kwai herin ka bianga chuan a ron fop seu oi le ka mai chu a seng chon chon theyang ka ring khaile ka bel no du omte lu to ro le a ti chuan in chunga chuan ka tlan lut ta nga la anui hukri po chu ka shiman oi khati khan kan ni ti na mo in chunga tlan chho ngalin ka ruma chuan ka luta khuma chuan ka bok ngal thlora oi awan nuam chang mai mai tak chutia khuma ka tal lai chuan ka phone message chu ron ria ka en ta vat message ron thon tu ka mu ral chuan ka nui ta var vara ka bel nu du omte mutui alo ti na chu nui ve ve chung hian nang pu le ti in ka reply ya phone da in nui ve ve chung chuan ka mu hil de ta de zing ka har walin ka phone ka en ngal sata morning ti message chu uboy ne na changin alo om wang to nui ve ve chungin morning le ti in ka va reply ya ani ero tho chuak to niang ka message chu sin le to lo ke po chu tho chuak be ngalin ka mai chu ka phi ngala ka ha chu ka not le ngal sok sok bok ka zo chuan in hnuaya ka chuka kanu ei rong lo bol chu ka zuk pui ngal zung sung tukin jing ka mut fu lutuk chu ka mela lo lang deuh nge kanu po chuan ni zana thil enge mo thleng omani mo imu ta fu rew mai alo tia chang lem lo chang ka lo nui ringot enge ka zak ve thaw lom le kanu ei rong bol ka pui zo chuan in chunga chho ngalin ka phone chu ka en ngal chata uboya chuan ka message chu a mu to niang thonwa mem ka bel nu du omte alo ti le wang to a oi ka van lai tak em ke po chuan o thonwa me ti in nui ve ve chung hian ka reply ya ani ero chuan ka message chu reply le to lem lawa vo in chu ka pa na puitum le in ka in siam mal sok soka in hnuaya chuan chukin nu cho eyang u ka ti ngal sata kanu po chuan lo siam chung la ipati ka va ko wange a ti ya ke po chuan ka siam ve ta vat rei lo te ya kanu te po chung ron in zui chhuaka oma ma te ron la tho lo bok nen ka nei san cho ka nei kham chuan thleng sil ka tuma kanu chuan in siam to kha khoi ka lo ti yang a ti wangin thleng chu sila ke ro in mun ka phia thung ka phia zo chuan ka pa in thlak tur aruma a uma pa I man tu em ti in ka aw lang lang ka pa po chuan man chep I lo kal le do na mi a ti chuan ka lo o ve ma ya min chang zui to lem lo reilawa ani po chu ron chukin kanin zui chuak ta ngala reilawa chuan dor chu thlengin na thok ho po chuan dor chung chun lo ti fai zo le to a dor chunga kan lu chuan na thok ho chuan morning ma'am morning sir an lo ti morning ka lo ti ve ma ya kapa nen chuan office a in zui lu tin kapa chu a thut na thin pa nga ya chuan na zuk thungal ma ya ke ro chuan kapa office bel chu bala om le om lo en kwalin ka tei kwal mai mai
mà se a office chu lo fai tha khop mai ya bal engma hmu tur om lem lo chutia office chunga te kwal mai chuningin pa dor chungi ka fangkwal mai don ka ti chuan ka pa chuan alo rem ti ve mai ya pona chuan chuakin dor chung ka en kwal mai ya dor chunga na tok te chuan min lo en shek hlom enge muni chuta mi pakhat mel fai veng hi lo kalin mem min lo tia ke po chuan ka lo ti ve mai ani chuan kan pu hi ipa mi alo tia ka lo ti fat ani la takang oi ini nang ka ti re nga alo ti ngal sat ka lo nui mai thung ama bok chuan imo dora local ve chen mi pa kha I u mi atile a she thiam lo set chuan ke en ama bok chuan kha mi pango lampang ngo lu tuk chang si lo kha atile a uma mamo aniang ipa hi lo pui ve chena ati chuan uma mani chu ka lo ti ve mai ama bok chuan kan doran na thok mai cha te hian an star lam lu tuka atile a kan nui hak mai ama bok chuan nimina a chan te local khamo atile a o ka lo ti vat kha in nyal pui shepa samkir deuh kha atile a ka o vele kha pa kha local masak bera chuan e nula pakhat kha dora local a khoi a chelo e mai keiman kan chhona nge tia chutia ti chuan kan lo o ve mai ya chuta nula bula chuan zuk kalin nula enge leidu a atia chu nu po chuan hei thomno veli kan en kwal mai nge tia thomno chu en kwal pui ta a chutia en kwal lai chuan no pangte pakhat hian anu alo til lawa samkir pa khan ehe ifami atia chu nu la chuan o lo ti ve mai sia a shil hai lu tuka chu nu chu ena ka pe to lo ve a tia kal san dai khanu shil hai la khan kan bula lukir pa local kha a en to palom atile a ama bok chuan chuta lukir pa ron kal phei khan I u kharon melin ui nulai mo katia kalo phur ve te rengen nu lo ni to a ka chon pe to lo idu le midang sa zuk tir mai ro atia I u chuan mel rom pa hian ien tlang pui pe lo te chuan enge moi vein rol thot le ti pa hian ke ni ho chumin lo ena zuk en pui lok mai teu a alo ti fat kan dora na thok ve tho twang te chu bakal ta vata chuta samkir pa bok khan nulai mo katia ka va en pui mai maya nula lo ni si lawa ka en pui pe to hle ne mole atia I u khan ile lutuk ti paina luwa kukri chot ama bok chuan enge kaler lo bok areng thuwa nula po ni to lo nu ni to si so tiang son nga tinge in cheile atia I u bok chuan ile reng bial nui nei to renga mei chedang himel mel su ti le a iu ma bok chuan adu du dani na in cheyanga ama thu lom le atia samkir pa khan kaler lo soipo soisu kanin ngai zon na po re lo te reng nen in nei to mayang te khala ti le ngala mei chia te sia zak lo lu tuk atile a I u hi ke ni hau chuan min lo mel kwal hlomin I zak lo lu tuk hei na thok te pon an en vek che hi soi om lo te hi che chin ro I a e mai atia ama bok chuan local ro games khelanga ti le a samkir pa po khan chang to lem lawa ipa office an enjoy lu ta games an zu khel ta ni kha nui hak khak hian ati ya ke po chu kalo nui ve bok customer an local ta ka chuan kal sanin customer ho chu zuk chhon sok ka engwangin nge ami ja chu ka ngai na zong takani ama kan en chuan tlemin mi padang angani lauti ka she thiam ma ya chutia ka en reng lai chuan ka phone a ron ri ka en ta ngal vat nui ve fe chung chuan ka chang ta ngala pona chuan ka chwa pui hello ka ti ngal sat ka bial nu du om te hian engei ti aron ti ya ke po chuan ka pa dora ka kala nang zo ka lo ti ve ma ya office ka kala chun chol lai ani bok nen ka khwa hara ka lo be mai che a lo tia e na ngei tho a ka ti chuan
kapa dor pakhat hi kapingin a oma ati chuan eng dor nge kalo ti le vat bike le motor vel zor na ni mai ati chuan kalo ove maya reilawa kanin biak na da in zana kalo leng don nia ati ya keipo chuan o ka ti ve ta khania ke ni pa fa po chu tlai to bok nen rate om to lem lawin kan ho ve ta nga la in kan thlen chuan ruma chawin ka in bwal sok sok ka in bwal zo in hnuai ya chuk thlanga lin kanu e rong lo bol mial mial chu ka pui ve ta nga la e rong ka bol lai chuan uma maleng po ron ho aruma lu tin a chuk in thlaka reilawa ron chuak chu e siamin kan e ta nga la chu kan ei kham chuan thleng chu ka sila ka sil lai mek chuan kong khara tangin u boyale u sai le ran ron luta u sai le ra chu ron thoving le khop mai u boya ero in min zonga niang a hoi kwal zok zok ka kalo khu tak khera chuan ka thleng sil na lam chu ron hoina ron nui suk ka pa bula chuan a zok thu thlave nga la reilawa ka thleng sil po chu zovin kanu le pa bula chuan ka thu phei ta a au sai le ra chu engtik lai khan nge oma maru ma chuan a lu le man ni oma man nen chuan a ron in zui lut zui chuak le a au sai le ra chu tong le bor bor to kanu le pa chu len na turan nei awangin an chuak ta nga la u boya chuan min lo enin anui suk alama min lo hui suka keiro chuan uma mate om ve wangin min lo hui zuk zuk po chu mulo derin ka hoi son dai ka va hoi le chuan tumbu hian alo thuwa min mel du to chak lo le ngal ati taw deuh nge moni chunzam zel tur